Engtik lai mahin ka fate eng hna nge ka thawh tih ka hrilh ngai lo. A chhan chu then leh rualte zingah zak leh inkil tawia an awm ka hlauh vang a ni. Mi zinga hrehawm ti taka an awm hi engtik lai mahin ka duh ngai lo va. Ka fanu te zawkin ka hnathawh min zawh chang apiangin hreh tak chungin nitina inhlawhfa ka nih thu ka hrilh mai thin. Ka hnathawhna atanga ka haw in vantlang bual inah ka inbual ziah thin a ngai a. Ka faten eng hna nge ka thawh tih an hriat ka duh loh vang a ni. Hetianga ka tih chhan ber chu ka fate school ah kal tir a, lehkha thiam neih tir ka duh a, mipui hmaah zahawmna nena an ding hmel hmuh ka duh vang a ni. Engtik lai pawhin hmuhsitna leh endawngna karah nitin kawl a ni chhuak chhiarin an tan hna ka thawk a. Ka thawh chhuah te chu an zirna atan ka hmang vek thin. Kawr thar leh thuamhnaw thar engmah ka tan ka lei ngai lo va, an zirlaibu leisak theih chu ka tum ber a ni. Zahawmna hi thil dang zawng zawng aia ka tana thawk chhuak turin ka duh a ni. Ek paihtu leh hnawmhnawk tifaitu. Chu chu nitina ka hnathawh thin a ni. Ka fanu college admission last date hmani kha ka theihnghilh thei tawh lo a ni. Ka fanu admission fee tur ka neih daih loh vang a ni a. Khamini kha nilengin hnathawh zai ka rel thei lo. Ka rilru a hnual em em a, thil dang engmah ka ngaihtuah thei lo a ni. Bawlhhlawh dah khawm sirah ka thu a, ka mittui tla tur ka dang hram hram a ni ber mai. Ka hnathawhpui ho te chuan min en reng a, mahse tumah rawn kalin enge a chhan min rawn zawt lo. Fate mamawh pe thei lo nih chu hrehawm ka tiin ka rilru a na a. In ka thlen velah ka fanu in a admission chungchang min zawt tur chu engtia hmachhawn tur nge tih ka hre lo a, chhana engtia pek tur nge tih ka hre lo a ni. Retheihna piang ka ni a, retheihna nen bawk ka seilen avangin thil tha ka nunah a thlen hi ka beisei ngai lo a ni. Vanneihna te hi ban phakah a awm a ni tih pawh ka ring chhin ngai lo. Mahse, kha minute tlai lam khan hna kan thawh zawh chuan ka beisei ngai loh vanneihna leh malsawmna a vawi khat nan ka nunah a lo thleng a. Ka hnathawhpui zawng zawng te chu ka hnenah rawn kalin ka kiangah chuan an rawn thu a. Unau angin ka en thei hlawm angem tiin min zawt a. Mahse, chhana ka pek hmain an ni khat hlawh theuh chu min hlan a ni. Dawn loh ngial ka tum a, mahse an ni chuan a tul a nih chuan vawiin chu chaw pawh kan nghei mai ang. Mahse, kan fanu erawh college a kal ngei tur a ni an ti a. Chhana engmah ka pe thei lo. Ka thinlung a lawm em a ni. Chu mitlai chuan vantlang bualina inbual lovin ka haw a, ek paihtu angin in lam ka pan a ni. Ka fanu chuan college a zo thuai dawn a ni tiin ka haw kawngah chuan ka ngaihtuah a. Chhungril tak atangin ka hlim veng veng a ni. Tunah chuan an pathumin kha hna ka thawh kha an phal tawh lo va. Ka fanu upa ber chuan hna a nei ve tawh a. An vai chuan tuition an pe vek bawk. Mahse. Kha ka hnathawhna hmunah khan min hruai fo a, ka thiante ei tur leh eng eng emaw pe turin kan kal thin a ni. Anni chuan nui chungin engati nge hetiang hian ei tur min pek fo mai le tiin an zawt a. Ka fanu chuan, Kha mini khan invaiin chaw inngei a ni tih ka hria, vawiina ka dinhmun ka thlen theihna tur hian. Nitina ei tur ka pek theihna tur cheuhin min tawngtai pui rawh u, tiin a chhang a ni. Tunah chuan rethei leh pachhia ah ka inngai tawh lo a, fanu tha tak tak ka neih avangin. Kan channel ah hian thu tha leh ngaihnawm tak tak kar tin kan dah thin a, i lo la subscribe lo anih chuan i lo subscribe ve ngei tawh dawn nia.